kumsang ni panga khan Cordelaine Idaho khopon lamdewa kumriata upa Shasta Granny chu a umi pate pahni Dylan le slate baka anu Brenda le anu belpa Mark tenen chuan an cheng hawa Shasta inu le pate hi Shasta ye kumni chawa upa ni lain anin chen towa anu chate le anu ngai zong tenen chuan chung ko in lungrol takniin hausa tak ni lem lo ma se an hlim ve chin hle ani Shasta le uchia kumkomi Dylan te hi anin kom ngein chen sang thelo khop hial an nia chiandang kum chang nei ve chin bok ma se an pahnia anin kum ngei anga kum ngei tak tak an nei meu lovani meri som paru kum sang ni panga jing lamda ru ka chuan Shasta mu tuilai chu anoi ron kai thovin kan ina hian mi pa pakhat he ina kon du lo tu hi a uma milo zui vat ro ti ya Shasta chuan anu thu soi chu shethiam lo ma se ngoi ringin anu chu zuya chut khom na pindana chuan mi pa pakhat hi shotgun nen alo ding run mai an chung kumem bardang te po chu lau thong takin an lo om chap towa miswal chuan an vai chuan chuata bok vek tur le an lu po chu ngil takada a chuat lam mel tlat turin athia a soyanga an ti nuwa an ku chu hnung khirin a chon beta Shasta le Dylan te chu pindan tanga ada a an chung kwa an lo har sabok nen nu ber Brenda ngai zong Mark chuan miswal nen a chuan idu zong poisa le ro hlu engma kan nei lo tin a au chiama chuta miswal chuan ngoi ringin Mark Brenda le slate te chu tu bovin a beizui ta ni Shasta chuan an thom chu siain a hlau hlemaya a chung te chunga chuan nge thleng an thi nge an dam ti po a she theilo thlabar taka a Dylan nen anom lai chuan miswal chuan run pan na yin an nero tinamai lovin Dylan chu a pulopa in hnung lampang huana thingbuk hnuaya chuan a ngata chutiang bokin Shasta po ati ve bok reilo te hnuwa an unau zinga a upa bear slate kha theilovin kongka chang chuan aron buk wak chhuaka miswal chuan pan na yin a soi sale ta shep mai slate chu a chawin a thove chok chok chau ani to miswal pa chu picnic table chunga chuan ngoi ringin a chuwa a hnuwa amuringota an ngai tua wangwang hnuwa chuan Shasta le Dylan te chu akara dalutin atlan pui da dai mai ani melzadon lai atlan pui hnuwa chuan St. Regis Montana ramngo miten kem nana an manchin Lolo National Forest a chuan a shwaya chuta chuan chupa chuan tubau phor chhuakin an unau mai zona chuan le kwalin hei hi in shaem tubawani hi in u in nu le in passion ka thana tubawani hi an thivek to in mule to ngai don lovani tina soya ni kan san nuwa chuan an in lama an chenom pa chuang kai tur chuan an kong ka hnuaya changa thesen tam tak luang chuak a mutamaya police a sha tira police te an thlen chuan an thil mu chuan a chhongin ruang te chu mu a shiom hleni turani mithi ruang an mu to zonga rap thlak berniin an soi hialani slate ruang hi anu bula munia miswal pain huan hnung lama slate a soi saknu khan a thiamuti khan an kal san khania mase slate chu theilovin anu omna lama chuan bokwak phein anu kyanga abaural alawni nu chui du te chuan Dylan le Shasta te chu poi khoina thlen lain ina anom lo nyang tin an chung te le an chian te in chu en kwalma se mu tur anom chuang lova no pangruk bawani hian an chung khatlai na hnai te hi an lo ni du chin hle maya he wang hian Shasta le Dylan te pa Steve chu komania Steve chuan a fa te nu nen chuan an bo mani lo khan an fa te kultur thuwa chuan anin hau bwai tho soya mase twal thatu le a fa te rubau tuero chu ani lo thu soya TV news kal tlang chuan miswal pa hna chuan a fa te chu chhuwa tur le engthilma anti swalo thu soya nu chui du de chuan Steve chuan enge mutaka sia jingin do soilo test na polygraph test an nei tir chuan a result chu a chang thei tlat lo maya mase computer forensic mang chuan poi khoina thlen lai vel chuan a ina om ti chian ani wangin ren let li sa changa thaibo ani ta ni no pang pani te chu zongel ma se
ngu tu reng anum theilawa Cordeline mi puite chu Miss Wellman alani lawangin anral chi hle maya thu nei tu lam chuan mi puite chu an thusia ta piang shil zel turin an nge na tip sang khat chuang dong ma se a enga ma chu bo zui tla ka omlowani Shastai de chung ko bungrua le an thil luanga ngai thei sumala chantir thei de chu engma bolawa hein beina hi mimal in huat na ni an ring ta hle maya mi pathum te ruang taksa a hliamana dana an laka thin urna nasa tak nei thil ti ani ngei chu nu chui tu te rin dan ani ram hnoi lama chuan miswal pa chuan Shasta ti unau chu an chung te bora su na hun pu pelovin ram hnoya in pakhata chuan a chwaya athina urin bungrua te chu apai ri burbur maya athinurna chu delana chunga chuan shi thlain a soisa a Shasta chu entirin atilui boka a chapani chuan anu chepa chu a aina sain a soisa zel bokani zan kha chu miswal pa chuan an unau hna chuan a soyanga piang an ti ni chuan a hotir tur thu a soya an pa Steve le an chung te tan lekha thon ziak tur atiin Shasta chuan heti hian ziakin ka pa keile dilan hian kan ngai to lutuk che kan nu ka u slate le mar ka chunga thil thleng kha kan sia a apoi kan ti tak zet jese le Wednesday po kha kan ngai to lutuk kanin mu le ngai kan be se tin an unau chuan an chung te hna hian dam taka an let le ngai be se na sang takan nei lain miswal pa chuan le kha chu alo thon reng lo nu chui tu de chuan hunaliam zel chuan no pangte chu damak mu let na chance atlem zel ti siain anril ru ahman mo hle maya ma se an du thu samangin an nu chui nain ma chon mo hleya poi khoina thlen mani khan Greenwich chung koina chuan an chiantenen barbecue party an nei tin she theya aning kong khara chuan fingerprint mu ni yin chung jinga chuan criminal record lo nei to Robert Lutnera fingerprint po mu ani hepa hian Brenda le Mark te poisa ba a abaru le theilo chuan an chung ko chunga chuan rong takin a chenin ringa Lutner chu komtumin biakan hantuma ma se mu tur lo om reng lo a parole officer chuan tual thana thlen hnu lo khan khwa chwa san thu soya ma se be se lo takin Lutner chuan police in biakan du thosia chuan ama du thu ngeiin Cordeline chuan aleta Lutner chuan in hnam hnoina engma nei lo thu soin polygraph test nei adu thu ama zuk chuan a soya polygraph test chu baltlangin nu chui tu de chuan ama chuan rin hlel tur an nei tak lawa chuan an kaltir le ta ni Shasta chuan miswal pa dana chuan chwa zalen atum lo shim ani chu rin hlel na nein anu chepa dilan phei chuan be seina anei to lo shima dilan an be seina anei to lo ti sha chuan Shasta chuan ain ti chaka ngai ti siain anu chepa hna chuan him takin kan let le ngeyang ti ka tiama che tina thlamwana ma se ti thei anei bik lo zia chu dilan poin a she chiang leo me an unau chuan in hnem tonin aning kalsan lo tur thu te anin shil chena miswal pala chuan anril ru le an taksa ngai sak ala chun zom reng boka zule dam doi tul luin an rui ta motia no pangdang chunga rong taka che dana soita china ma se asia thaulo chu Shasta chuan zole dam doi te chu a thei angin alo chak chuak ro china chu chuan engkim chiang takin asia tir ta china an rui are nuwa po miswal pa thu soi chu a thei ngel ngai lawani Seattle unang me chepani samejo white le Carmena tha dante an ruang ada na te chu miswal pa chuan soin Shasta chu royang tak omderin miswal pa chu laulo omang takin ati ti pui ta china miswal pa chuan ama she thiam tu nga ngai ve deu wange ni Shasta chunga chuan a thin urna alan tlem tir tial tiala chu Shasta point rem changa alo la ve che abokani Shasta chuan chu pa chu khoya nge chena chungte anayem ti te mu ve phal sakem ti te chu zo china atira chuan miswal pa po chu Shasta la ka chuan anemin anin be ve thei veu maya azona te po chatakin a chang ve mai chin ma se thakhat aliam meu chuan ami zengaya abok let lein an unau chuan ti tur atuk sak le ta anom na bulvela chuan
thelayan manani chuan a hotir tur thu a soile ta a mase atan tir na hmuna thelai man chu thil ul ai lo tur takani vanai thlak takin chum khat chu dilan chuan thelai aman ta hlau maya lom takin miswal pa chu apeya miswal chuan dilan chu chwa tum niom takin a phuarna a phel saka an una chuan in hmule ngei tura intiamin anin wana chuti lai tak chuan silai apuak ta dur mai dilan chuan a farnu ko ta vonna chu thlain leya atlu nok maya shasta chu awpo a aw chuak theilo khovela anu chanai chhun le a chian chaber dilan chu miswal chuan voihni lai mu lai nge yena ka pa dilan chu ka po chhon lovin a bawra zui ta ni miswal pa chuan shasta chu ngai sak niom takin apan hnaya chak chungin ati palyau lewani thu soya avoi khanna kha ka palaniya avoi ni na chu dilanan na tor lo nan akap zui ta ni na soya mase shasta chuan ati lui lemchan na ve kani ti chu a she thiam ve ve kani chuta anu chapa ruang chu no sun pui turin ala te zui boka an nu sun nuwa chuan miswal chuan dilana ruang chu a hal zui ta a shasta chuan atwarin kar khat chungo chu engma ei theilowa mu theilo le chong theilovin awm boka rukbaw anni changa karuk chung zong khan miswal pa chuan tlang ponga kem site mun shan shana chuan ain son kwal pui china mase dilana thi nuwa ero chuan tlang chuan hnailam deu minol puipo an kem chin na hmuna chuan ain son thlak pui ta ni kem chunga chuan shasta chu thlon be ni in an pia loka kem venium tak mi te chu a hmu china mase miswal chuan awau be ni ema wangin midang puina adil ngam lawa midang puina dilani chuan anu chapang khan a thadu don ti sha ta wangin ngoi chu a chu ta zo kani a mai ro chu miswal chuan shasta chu rekol thei to lo thu soin ani pon dilana hnung a zui ve maya ngai thu a shila re hlum nge inu chapanga ka hlomi du tin du a thlan tira shasta chuan re hlum a thlan chuan a thikngal mai lawanga arel ru nei theina hun rem chang ala nei zo kang tin re hlum chu a thlang ta a miswal chuan a ngonga chuan shuya hlinga a podrek tel te ala shasta chuan thlani don ruk bawani towa a chungte zong zong a chan to boka beidon mai chazoka a shiat lain anu mel amithla chuan lo langin anu chuan belet turin a shil angtlata shiatna anei ta a akhokmu awai tial tiala changa ron har chuak zokin a thosoi shoya thele theilawa chong chuakin jet telo shamro atia jet hi miswal pain a hming nia a shilani shasta chuan a hminga kau chuan aril ru anema beisaya a beisayang chein a hming jet tia a kau chia chuan miswal pa chuan are na chu cholme vin shasta ne na chuan engtin momin kau ti na zota shasta chuan a hminga kaulein hun reilo te tal nungdamala omtir turin angena chuta miswal pa po chu chap chhuak hokin shasta tha tum po chu a chhul ta nge nge ni shasta chuan jedala ka chuan chata chhuain ama ngaina viau tuang chuan lema chang zela jetan ina hoiduem tia zo de chuan abula adu zok thuin a chang zela jet point shasta chuan angaina ve tak tak to anga yin a ring hlel reng to bik lo July ni ni kumsang ni panga chuan jet chuan shasta hne na chuan ka fa anga omiduem pa tiin min kawanga tia shel chuan shasta chuan phur mel takin adu tholau soya jet chuan inu thar muiduem tia zo chuan shasta puin anu thar tur mu chak mel tak chuan phur zetin alo chang zel boka shasta chuan chu hun chu rem changa lain ama shetu ten an mu theina hmuna jet chu in shwai tir tum ranin ka seilen na hmunte ka chian te ka hmun ngai na te kan school te katana thil poimo tak tak te I mu ve dungem katana mi poimo berini sia tia zo chuan jet chuan alo du ve maya thlani te me hun khir tak ahma chon nuwa shasta chu an chung kwa hlim taka an chen chin nan khwa Cordelina chuan jet chuan a shwai ta a convenience store te chuan eitur lein shasta chuan tuemotalin no pangruk bawani chu shia se ti hle maya dora changa an chwa nuwa
jet chuan arila cham le cham lawa zota a cham thua shil nuwa mitam zokin a hmelan mu theina tur hmun restaurant chu thlangin Dennis restaurant a chuan an kal ta ni dorpona chuan amale anu chepa dilana hmel chuan a poster ngei mai chu alawin tara dorlu dona kongkabula chuan mi pa pakhat a chiante nena loading chuan shasta chu moin chupa chuan alu abota zeu maya sasta puin alu buve se obok ti chuan chupa chu countera kalin waitress pakhat nen chuan in biain sasta chu amel pa zeu bok ti chuan waitress Amberlin chu sasta le jete chutna lama chuan phein until eidu te azota jet chong ma lo chu sasta chu ama thuin a chong ngam lo ti a she thiam nga zat bok ma se arin hlel na chu ati lang du mai bik lawa sasta nu na chu der thonga aum theitla tani an order alak no a chuan an manager chu biain Coeur d'Alene Police Department bengal turin a shila Shasta Green chu an dora a om ngei ni ya a chia thole a she swala ni chuan anei man a pek vek tur thu soibok anni ba ka hian dora thilei ve te chuan a rukin Shasta chu an mi bawzon mek me chenau pangnen in ang an lo ti ve hle maya Shasta puin chu chu alo hai lo hle maya ma se har satna atok ti chu a hmela ti lan atum hau lo tu point jet chu ron ma chon se a fing phakarin chuan lam siamin dora chang chuan a chwa pui lenga tu man an ron rin hle zui chu aring lovani police ron thang hlan chuan jet chuan thilom zia chu a shedeu ni ngei turani ai tur chu ei sok sokin e man peka chwa mai atuma waitress chuan an receipt a pin chwa lok theilo thowa chuan lam siamin ti khotlai dana zonga staff tele Shasta shetu te chuan an merin helpa chuan chwalu ya tumani chuan kongka chu lodang bet turin an ril ru an lawin ro man ve boka jet chu a che chwa thu thlawril ru takin an ni lam ngai sak lo niom takin an mit ser le china dor chung boruak chu arit ru hle ani atopa topa chuan police te po ron thlengin a chenin doran huala chen khat dor chunga an lut bok police officer in Shasta chu a hminga zota Shasta chuan a him to ti shethiamin tu nge ni a soi chuan jeta khoi phak lo na mona chuan lakson ngalania chuta dor chunga omjong jong chuan thil thleng chu chiang takin an sha ti sha takin an kut bengin an lo outdoor dur mai ni Shasta chuan chung mi te jong jong chu ama chan chwa na thok tu mi poimo takan ni thu soya Shasta chuan hlawmi alovin ama rubau tu chu a chung te jong jong thata anu chepa dilan nena rubau tu ni thu soya hepa hi Joseph Duncan kumsomli pani upaniin me chekhwai khem sha tak level 3 sex offender ania hurswana konga crime record anei masak ber hi kumsom panga chawa upani lainania Shasta ite chunga chunga poi khoina thlenma kumsang hi pali khan Minnesota cheng mi panau pang pakhat chu akhwai khem wanga manania bel chwani theinan ahmel shat nena dollar sing khat sanga puka apek theilo hnuwa apuk tir tu chuan police a FIR thelutin Duncan hi tlan chezuin khwa chwa sana Shasta te chungkwa abela hi police laga changa abi ruk lai ani nge ni Shasta te u naw aruk bawna kar chu aruk chwani yin akaran dap chuan shotgun te video lakna man ro te monia video te pa chuan dilan le Shasta te chen be lai mu tu roma Shasta chu himdam taka monia dilan chu khoya nge da achunga enge thlengan zo chuan Duncan chu achong du tlatlo du thlan tur om hek lo le me chenau pangkum riat leka upa Shasta chu anchunga thil thleng an zot ta a Shasta chuan chap zoi zoi chungin anchunga thil thleng zong zong anu chepa dilan rong taka thani dan de chu asoi fai ta vek maya heba ka hian settle unaw me chepa ni te atha dan chu Duncanan ashil te an ruang ada na asoi te thleng chuan asoi chuak ta vek mai ni Duncan po in puang zuin abitum tur nau pangte chu zoiruin an chen in a chin che a ati chin danin Shasta le delante an tua zola anin fiam lai a mu fo to wangin anin le avel te chu ni ngoma za chung azir chiang phota ti chuan khovel huwa pa
puihlo omjengan soi an pitbull vulai chu eitur pein ai nel tir le te ya an ina akal huna po an wi chuan alo beilo nan atiani chal nei ni chuan court chunga Shasta le Dylan te video alak chu phauchwani ya leinat na neilowa an unaw ngai sakdan de chu en harsan ti hlom hle maya finfiana poimo takani wangin mi tuitla zoin athu boy ngai to tu te le court chunga mi puite chuan an thlir ani October ni somparuk kumsang ni paroka chuan Joseph Duncan chu miruk bauthu bai pathum ba ka Brenda Markless Late atha wanga first degree murder thu boy aura te chuan thiamlo chantir ni in damchung voi thum lungin tang tura achung thu relania anuwa Shasta le Dylan te aruk baw wangle Dylan atha wangin thu boy sam sakle ania thi tura achung thu relani ta ni Terry Holt Federal Jail dani in dead rowa om nu March ni somni pariat kumsang ni pakhata thwaken sara wangin aboral tani Shasta hi Cordeline khotlang mi puite chuan tha thlam lovin an ngai sak zui hle maya anu che pas le ta pian chamte chu a khop pumin an lom saka kumno pangte ya athil ton arab thak em wangin dulrulama har satna tokna sain post traumatic stress disorder anei pha hial maya nunpa ngai tak anei theinan counseling class kal reng ngai le dulrulama har sana to wanga enkolna donrenga ngai te akalna pianga athil ton rap thak takawanga ama shetu anom te chuan ashi omna ti bel chain tlerol nun aron man chau chuan zule damdoi lama tlanin limna azong chena correctional facilities ate chuan dani in ama anga zule damdoi wanga nuntal boy me chedang tenen chuan an har satna to te anin shil ton chena zule damdoi man kholo wanga shimne ma se achung thu ngai to tu just chuan mangai na le sha thiam na nen thu chatin renga fuin ai ngai anga lulawani lo thu te mi te chuan adin hun an she thiamin tuman an endong lo ziate adin mun chu ala siam chat thei thu te ashila Shasta poina nun chu siam chat tumin zule damdoi ngol ave te chu ne nge tuma ti chuan pasal te nein fate anei veta a nun chatak amang chho veta ni apasal hi dan kenan atha tak Seattle unaw Samejo White le Carmen Cubes te unaw pa ani nge ya annu emo anpa fabik ani Shasta chuan tun thleng hian ama chan chwa ani theina na puitu Dennis restaurant pona mi pa pakhat Nick Chapman nen chuan an line biak po break tho soya Joseph Duncan chu angai tama angai dam lo chuan anuna thu ala nei ti na ni dona angai dam chuan anuna thil thleng te kha malam apan san thei do niin asoyani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni